Kan ding chhuak to mai nga tuna lo ding mek hi Pastor T Lalawia Mizoram Baptist Kohhran Luangmual bialtu Pastor ka ni a. Hei vawiinah hian kan hmuh leh kan hriat angin Lal Isua Krista thimhne thawh leh na ni ringtute tana kan taksa kan thlarau tana kan hun kan hman a, kan tisa hna te kan chawlhsan a, Pathian chibai kan buk chawimawina ni ni a. Chutih lai chuan hei vawiinah hian kan rawngbawlpui Tithanzami chuan Hebrai ziaktu ni lo sawi ang khan Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna a lo awm ta fo va atingin vawiinah hian he khawvel natna leh lungngaihna hreawmna hmun ata chatuan a dama a chawl tawh turin vawiinah hian chawlhni lo hmangin amah hmangaihtu te chhungkua te leh kohhran te khawtlang ten amah hova Kan hun hnung hman lo rual ve leh ta reng mai ni. Vawiinah hian ti hian kan hun hi kan hmang chho dawn a ni a. He kan hun hman kan programme hi Pathian programme a ni tih hi piang u tih kan sawi hmasa duh a. Tichuan kan hun hi hetiang hian kan hmang chho vang a. Hmasain kan hunte Pathian a hlanin tawngtaina Ka nei anga, tawngtaina ka hman zawh hian Pathian thu thianghlim chhiarin kan ngaithla ang a, Pathian thu kan chhiar zawh hian rawngbawlpui Kohhran ho tena amah kan rawngbawlpui a nihna kan lantir a, kan lainatna pangpar dahna kan nei dawn a, Kohhranin indanga tichuan BKHP ten an rawn zui ang a. Hei hi Kohhran aiawh thuchah a chanchin sawi tur rin a chhunzawm ang a, Upa S Mingthang an hun a rawn hmang ang a. Tichuan Kohhran ina chanchin sawi a hun an hman zawh hian chhungkaw aiawh a thusawi tur Pilalumpui kan sawm ang a. Tichuan an inchhungkaw aiawh thusawi zawh hian Pathian thu thianghlim chhiar in thuchah kan sawi ang a, tichuan thuchah kan sawi zawh hian hei kan hria a kan hun tawngin a rem lo vangin vawiinah hian inchina kan pin a sawi tak ang khan hla kan sa ho thei lo va, chutih lai erawh chuan vawiina kan rawngbawlpuiin a tha duh em em. Kristian a bu number 57 na hi kan zavaiin kan ding anga a chhiar chhuak anga ka chhiar tawh chuan lei kan senior pastor rawn nei sang che man chhungkua te tana tawngtaina leh malsawmna in vawiina kan hun hi min khar sak anga tichuan inchhung lama hun kan hman zawh pawn lamah thlalak tur leh pawimawh te YMA ten min buaipui anga tichuan thlan lamah. kan inhruai kan in kalpui tawh ang a, tan lamah hian helaia kan bialtu upa Upa Sila Biakthanga'n tawngtaina in a hun tawp thlahna min hmansak dawn a ni. Chu chu vawiina hei kan rawngbawlpui Pi Thanzami hova kan hun hman dan tur program a ni a. Ani hi hei Mizoram Baptist Kohhran Luangmuala kan member pawimawh tak mai he Luangmual Kohhran din tir atanga neitu chan changa Hei Mizoram Baptist Kohhran tena kan inkaihhruaina kan nei anga rawngbawltu thusawi rawngbawlna pulpit tlanga nei thei a rawngbawlna te min chelh sak a. Chutiang chuan BKHP ah te leh a thei ang tawkah tualchhung biala thahnem ngai taka Lalpa rawngbawla an rawngbawlpui Pathian innghat mi ni a. Vawiinah hian tiang hian Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlh awm angin chawlin amah hovin kan hun hmang kan hmang a ni. Vawiinah hian chu chu kan hreng dawn nia. Le kan hun te Pathian hnenah hlanin kawl tirin lo tawngtai u. Engkim ti theitu kan Pa Pathian chu nun ber van a mi. Vawiinah hian i ni thianghlim nangmah kohhran ho ten i biakbuk lama kan hun kan hman thin ang hunah te, Hripui avanga hun rei tak biakin te pawh thleng thei lovin kan awm tawh a, chutih lai chuan ei vawiinah hian i thuak kan hmang khan Pathian mite tan chuan chawlhnial chuan a lo awm ta fo tengin he inchhungkhur nei kutnu i rawngbawltu i chhiah loh i Thanzami chuan vawiin i chawlhni ni thianghlimah chawlhnial chuan a awmna chu a taka changin He khawvelna ni leh lungngaihna hriawmna ruam ata chu lungngai a hriawm a, harsatna tuar tawh lo turin inhnenah i lo chawltir angin vawiinah hian ama hova kan hun hnung te he inchhungkhurah kan lo hmang leh ta. Hei hi i program i ruahman a ni tih kan hria a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawiina ni remruatna program kan hmannaah hian Nangin bul min ṭanpui tawh tawh min thlen a, he nangmah hova kan hun hmanna hun hunah hian thlarau thil min kaihruai la, he kan hun hman chhung a min tibuai thei, chhung lam leh pawn lam sual leh thil tih te min leh sak la. Vawiinah hian hei chhia lo kal tlanga program min buatsaih, amah hova kan hun hnung ber hman hi Thlarau Thianghlimin a nge min hruai la min che che la min a hui ang che. Kan hun zawng zawng leh keimah ni kutah kan inkawl tir a, he kan hun ruahman a kan tih tur ruahman zawng zawng te hi i ropuina tura min tih hlawhtlin sak a, mawhphurtu te pawn tha taka hlen theuh thei turin ang min thuam ang che. Hei hi min hmangaihtu kan Pa Isua Krista hming kan ngen a che. Amen. Pathian chu thianghlim chhiarin kan lo ngai thla ang a. Korinth khatna bung 15 Chang 50 ah ka chhiar anga, 53 ah ka chhiar chhunzawm anga, 57 thlengin ka kan chhiar dawn a ni. Korinth thawnkhatna bung 15 chang 50 ah, Unau ti u, tisa leh thisen hian Pathian ram chu ruah thei lovanga, tawih thei hian tawih theih loh chu a luah hek lovang tih ka sawi a nih hi. He tawih thei hian tawih theih lohna a sin tur a ni a. He thi thei pawh hian thih theih lohna a sin bawk tur a ni. Chutichuan he tawih thei hian tawih theih lohna a sin a, he thi thei hian tih theih loh he thi thei hian thih theih lohna a sin hunah chu mi hun ngeiah chuan hnehna in thihna a lem zo ta tih thu ziak i lo thleng ang. Aw thihna i hnehna chu khawiah nge awm tak? Aw thihna i tur chu khawiah nge awm tak? Thihna tur chu sual a ni a, sual thil tih te chu dan thu chu ni. Nimahsela, kan Lalpa Isua Krista zar hnena min petu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Le tunah hian Kohhran hoten kan awmbawlpui, amah kan ngaihna leh kan uihna kan thlahna pangpar ah le tunah kan nei nga. Kan sawi tak ang khan Kohhran puiin a rawn dah ang a, tichuan BKHP ten an rawn zing a, hei hi Kohhran aiawh thusawiin a rawn chhunzawm ang a, Upa S. Hmingthanga rawn ding chhunzawm dawn nia. Kan hriat reng nan che leh kan uizia lantir nan che pangpar hi kan hmang a che BCM lawm nuam. Awle, chanchin tawi han aiawhin min lo sawi ang a, a sawi tura ka lo ding hi ka inthiam lo ang reng ti mai ang. Luangmual an kawm nan a rei lova, i chanchin bul lam zawk hi a zuk hrechiangtu ka ni lo ang reng a, hna lo chu thil lo taka kohhran ziaktu ka nih mek avangin Ka sawi turah an tlu deuh tlat si a, tin sei tak sawina tur pawh ni chiah lova Kohhran hruaitute hianin kan chanchin tlangpui bai data hi kan la khawm a, kan ziak hlawm a, chu chu Pi Zami chanchin pawh hi ama ziak ngei hi kan nei a, 2016 August ni 28 a ziak kha a nia, chu chu chhungkua te pawh Lo nei lo takin tiin kan pe a, tichuan hei a chanchin hi chipchiar tha takin chhiat tur a awm a, lo awm hlek in ka hria a, ka hriat bak tam tak kha a rawn chuang a, a lo awm ka ti khawp mai a, vawiin han keiin tam tak sawi tur pawh ka hre lo a, ka sawi thiam lo bawk a. Pi Zami hi ngaihsan deuh deuhna point hrang hrang ka nei a, tlem te kan sawi ang a, hmasa berah chuanin Thisen luangmual hi 1989 a lo ding tan kha nia. A din tir titi atang khan a kohhran fahrah te ip awm ni hran miah lo kha a ni chhungkuain an rawn zawm duh hi kan awm ve hnu a kan ngaihtuah chian hian ropui ka ti a, ka lawm a, ka ngaisang bawk a. An rawn zawm duhna chhan hi thil dang a ni lo vang, Pathian thu tak ah rawngbawlna tul tihna an nei a niang, an nawm an rin vang lam te emaw a ni lo vang tih ka ring a, Pathian ram tulna avang zawkin hetah hian kan tel ve tur a ni ang tiin an lo lawi hi ropui ka ti a, Pathian hmanrua ropui tak an ni a, kawng tinrengah ti mai ang, rawngbawlna kawng thlarau lamah leh Hmuh theih lama rawngbawlna thil pek te chhungkua a activity chi hrang hrangah an tangkai em em a, kan kohhran khai ding tu chhungkua an ni. Tichuan Pi Zami hi an rawn luh khat atangin rawngbawltu kan tia, hei kan Presbyterian lamah te chuan tual upa u tih ang hi a ni a, rawngbawltu ah lak nghal a nia 1990 atang khan. Neitu chan changin School ataia tang chhova kha nihna hrang hrang te kohhranah te pawh sum lam enkawltu tihah te an chang te kha hmeichhia ni si ka awm ve hma daih thil te nia. Kohhran hian chairman tur mai te emaw secretary tur mai te hi chu ani hi tha mai ang a han tih tur te kan nei thei deuh mah mah hian ka hria a, treasurer tur kohhran sum Vawng tur mi rinawm, rintlak kohhran ho tena an ngaihthatna tur ang hi kan ngah lo te hian ka hre deuh thin a, khatiang ang mihring a lo ni a, bul tumtu tak tak kohhran inngahna lo ni kha ropui ka ti hle mai a. Rawngbawltu a tan chhung kha 1990 atanga 2060 tih kha a chanchinah khan a inziak a, 2060 bak mai kha a ni thleng kha a ni mai lo va. 2019 thleng zawk a ni a. 2016 ah khan kei regular in ka awm ve tan chauh a, tichuan Bhaidata te pawh 2016 ah kan an la khawm a, amah a bawrhsawm chhoh tak deuh reng avangin rawngbawltu kha chu term nei a ni si a, term an tawp tak khan sawmpakua khan inthlan thar lehna khan a lang ve ta lo chauh kha a ni a, kan ui khawp mai a. Tichuan a chanchin hetia kan ngaihtuah a, ka rilrua khawih deuh deuh chu a thuchah sawi kan ngaihthlak ve. Pahnih, kan kohhran inkhawm record bu te kan en thuak thuak a, Sanghnih 60 hnu lam pang kha vawi hnih Pathian thuchah a sawi a. An nunung aw, hnunung ber dawttu sawi hmasa ta ila, hnunung ber dawttu chu Sanghnih 18 May ni ruk Sunday zing a ni. Hei Sunday zinga thusawi hnunung ber a ni a. Chutah chuanin inkhawm hruaitu Chairman hianin an thusawi tlangpui te an hla thlan te, Bible chhiar te an lo record thin a. Chutah a sermon thupui chu Pathian chanchin tha chauh pawm a, zir leh rin a pawimawh zia hi Bible in min zirtir dan a ni. Pathian chanchin tha chauh pawm a, zir leh rin a pawimawh zia hi Bible min zirtir dan a ni tih hi inkhawm hruaitute tlangpui a lo record a ni a. A hla thlan chu chumi tumah chuan Kristian hlabu number 219 Ngaiteh Kalvari lungngaih niah khan Nizanah keimahni Kohhran group ah chuan kan nula pakhatin a lo la hre reng niin a rawn post nghe nghe a, Amen, Amen, Hallelujah, Amen. Lei leh van ten Amen rem se, tuifinriat leh khawvel zawng hian Hallelujah nawn rawh se. A dang chu chhiar vek lo mai la. A thusawi hi ka ngaihthlak ve tawh hian Pathian thu tak tak Awm mi, ngaina mi a ni tih hi a chiang em em mai a. Tichuan, a vawi hnihna a nunung ber thusawi nunung ber chu Sanghnih 18 vek December ni 26 Christmas ruai chheh ni chhunah ruai nia chhunah kan inkhawm a, chutah chuan thuchah thupui chu Pathian hmangaihna mihring a luang chhuak. Hei te hi ka rilru khawi ka chu chhiar leh a thupui ringawt pawh hi a inhmeh em em in ka hria. Christmas nia Pathian hmangaihna mihring a luang chhuak a sawi te kha ka rilruah hian a lang a. Kum 80 a tlin cham khan chhungkuain a lawmna ang deuh te khan siam a, min rawn sawm ve a, kan zu tel ve a. Hetiang pian cham te, hetiang mahni pual ni pawimawh bika kan an din hian keimah pawh hi ka ni a, ka chanchin lam hi ka sawi thin. Ka pian ni te, ka hnathawh te eng eng emaw hi an hriat tur te kan sawi thin a nia. Nizami khan kha lam kha sawi miah lo kha mak ka ti em em mai bawk a, mak ti mai lah ropui hi ka ti a. Ama chanchin lam reng reng chu tiang kha tiang chu kan ni a tih lam an chhungkaw chanchin sawi lovin Pathian thuchah, Pathian hmangaihna, A thlawna kan dawn ropui zia ka lam ringawt mai kha ka min chumi nia pawh chuan a sawi a, a ngaihsan awm ka ti em em mai a. Kha khan a nun hi a hmuh chiangin ka hria a, dam loh hian kan kan ve zauh thin a, tah room a kan zut tlawh nunun ber tawngtaina kan hman te leh kan han titi pui te pawhin ah a sawi theih ang ang tawngkam tlem te te pawh kha a ngaihnawm a, Pathian belh man awmzia Kohhran leh chhungkua leh mimal tana hlutzia lam te a sawi uar em em a, khatiang mihring kha a ni tih hi vawiinah hian kan sawi duh a ni a. Tichuan vawiinah hian min la dampui se tih hi ka duh em em a, amah kan kan ve emaw ka sawi reng reng pawh hian min la kalsan hi kan phal lo, kan kohhran tan hian inhlu lutuk a. Min la uap hi kan beisei tlat a, i rawn inkhawm fo maw theih loh pawhin ina min la uap hi kan duh a, ngengawl takin Pathian hnenah kan tawngtai zel dawn a ni ka ti thin a. Hmaloh chu Pathianin an kim hi fel takin a hun takah ro rel si a, nizan kan hriat pawhin ka rilruak ka ui em em mai a, kan kohhran pawhin kan ui a ni hetiang taka. Kan Kohhran fahrah lai atanga rawngbawlna pawimawh a ni tih hria min lo uaptu kan Kohhran tana tangkai em em hi kan tan an hlu kan ui tak zet a ni tih kha tlangpui kan sawi thiam chin mai rawh se hlauhna. Tunah chuan chhungkaw aiawh ka sawi tur kha i sawi nghal ang a. Lalawmpui helaiah hian ka awm reng a ni. Vawiinniah hianin ka nu sunna hmun heti zatin min rawn hmanpui a hrilh a awm karah kan lawm em em a, tin hei thusawi mi pawh ka ni lo a, ka chungah a ti si a. Hreh tum tumin ka rawn sawi a, ka nu hi kan tluk lo em em a, mi chu thusawi te hi thiam em em a, ka pa boral te, Melbourne a boral te pawhin tha takin thu a sawi a, kan let si a, tunah hian chuan tih kha a chanchin ziahna chu an sem tho a, engmah sawi belh ngai pawh ka hre tawng lo va, kan nu sunna te min hnem tura, min hnem tur leh min thlamuan tura min lo kal zawng zawng te in zavai chungah kan lawm hle a, kan lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. Chuan kan chunga i thatna te leh in mi ngaihsakna zawng zawngah hian kan lawm tak zet a ni. Chuan chu bakah a dam loh chhung zawng ten a kohhran ho hrang hrang te leh mimal ten bang lovin min tawngtai pui a, chungah te pawh chu nen vawinia hian mualpho lovin min siam a, kan lawm hle a. Tin, helai inchhungah hian hruai leh fakin an kan pathum chauhin kan awm tawh dawn a, min tawngtai pui reng turin ka sawm bawk chu hun chuti tawk ni a. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla leh ila, Korinth thawmhnihna bunga chang khat atangin chang li thleng hi inchhiar leh dawn a ni. Korinth thawmhnihna bunga chang khat atangin kan awmna leh in hi thiat mah sela vanah in kut a sak lo chatuan a awm tur Pathian hnata in hne chu kan nei tih kan hre si a. Van ata kan hmu tur sin thuah chak em em in heng inah hian kan rum tak meuh sir thin a, chutiang a sin inawm ila saruakin kan awm lovang. Keini he awmna awm te hi ri phurin kan rum tak zet si a, sin lo awm kan duh vang a ni lova, sin thu awm kan duh vang a ni zawk. Thi thei hi nunna lem zawhin awm theih nan, thi thei hi nunna lem zawhin awm theih nan, a thu thianghlim kan chhe leh ngaihthlak tak te Lalpawn kan za tan mami sawm sak thu rawh se. Vawiinah hian he kan rawngbawlpui kaltlang a thu chah kan ngaihtuahawp atana ka rilrua Pathianin a min pek kan ti teh ang. Tuna kan Pathian thu an chhiar chhuah tak kuta sakal u chatuan in tih hi a ni tlat mai ni. Chuvang chuan vawiinah hian kuta sakal u chatuan in tiin kan inthlah dawn a ni. Vawiinah nge ni kuta sak lo chatuan in ti ila tumah in chhang thei lo leh sawi thei lo chu kan awm ka ring lo. Tirhkoh Paula'n chiang takin min hrilh a, Vawiinah hian Pathian ringtu, Pathian neitu kan intihna hi he kuta sak lo chatuan in kan innghet chatuan a kumna ni tur vanram a ni. Chumi a beiseiin khawvelah ringtu, Lal Isua neitu kan inti a, a rawng kan bawl a, theihtawp kan chhuah thahnem kan ngai em em a ni. Chutiang ang kan beisein avangin vawiinah hian ringtu kan ni kan inti thin a, chu ringtu ka ni kan inti a, kan tawpna tur chu chatuan in chu kan thlenna tur chuan he khawvel hi chu kan kum hlutna ni lo a kan khual zena ram a ni a, khawvelah chuan mikhual ka ni pakla siamtute kan Pathian thute pawhin min hrilh thin a, chumi vang chuan Kuta sak lo chatuan in in nghet kan tih lehna tur kan in tak chatuan hmun kan thlen ngai a. Chumi a nihna avangin thihna in khawvelah a rorel thin a ni. Vawiinah hian chutiang chuan hei Pizami pawhin a kut kut a sak lo a chatuan in sakah chuan min hawsan mek a ni. Vawiinah hian keini pawhin Chu chu beisei thlirin khawvelah hun kan la hmang mek a ni. Vawiinah hian ka han sawi lan duh leh ka inchah duh leh ka inzawhna duh duh chu kut a sak lo chatuanin i nei ve tak tak em? Kut a sak lo chatuanin i sa tak tak em? He kan pi kal tlangin he kan rawngbawlpui kal tlangin vawiinah hian ka zawt duh chu a ni. Ani chuan Ama chanchin pawh ka ngaihthlak tawh leh a ziakah te kan ngaihthlak tawh angin ama chanchin sawi tur a nei lo. Pathianin a hmangaihna thu hi lo sawi rawh u a ti tlat mai ni. Engvang nge kut a sak loh chatuan in a nei tlat a ni. Chumi chu thlen a chakin a nghakhlel em em a ni. Chuvang chuan vawiin kut a sak lo chatuan in vanram kan in nghet kan kih leh tawh lohna tur in hi i nei em ka nei em i in zawh thar leh ang u. Tichuan chu kut a sak lo chatuan in nei tur chuan enge kan tih ngai? Khawvelah hei in kan sa vawiinah pawh hei inchhungkhurah kan awm a. He in sa tur chuan rilru ngaihtuahna kan sehna ruh leh thak kan nei a, sum leh pai kan nei a, keimahni kut kherin khawih lo mah ila a thawk tur hlawhfa lak theihna te kan nei, sum leh pai te kan in hlawhfa kan la, mistiri te kan ruai a. In kan sa ni rawh u. Chutiang chuan hah taka rilru ngaihtuahna sum leh pai kan duh leh tha te sengin khawvelah in kan sa a. Amaherawhchu vawiinah hian kan kut a sak lo chatuan in nghet nei tur chuan he kut te mihring kut leh tha ngaihtuahna maina a tih thei lo a kan sak a ngai tlat. Engtin nge kut a sak lo chatuan in sa tur chuan Lal Isu Krista rinna tak tak atanga chu in chu kan sak a kan din a, chu ringtu kan nihna chu kan lantirna hmun tur kan lantirna in kut a sak lo chatuan in chu kan nei thei dawn chauh a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chu chuan a fapa mal a fapa mal nei chhun a pe a, amah chu tu pawh ring a piang. I rinna i dampui a ni, Lal Isua pawn a ti. Vawiinah Lal Isua Krista rinna tak tak nun atang lo chuan kut a sak lo chatuan in a nei thei lo. Chumi vang chuan nang leh kei hian Lal Isua Krista hi kan ring tak tak em? I nun ka nun min chhiar a, kan inchhiar a, kan pastor chu thu chu sawi tha khawp mai, mahse min tih sen chuan ka nunah rinna a lang lo ni mai thei ni. He upa chu he BKHP member chu he kohhran hruaitu chu biakinah chuan a tha hle mai. Mahse, biakin pawnah chuan office ah chuan a hran a hreawm lutuk, a ei ru nasa lutuk, sum leh pai a duh lutuk min ti ta sela, keimah rin nan hmu em? Vawiinah hian kut a sak lo chatuan in tak tak thleng turin rinna dik tak i nei ngai. Tichuan chu rinna dik tak i nei a nia ka nei ka nia lanfiahna tur chuan sual thihsana Krista nun zawma Krista nun kan neihna hi a ni. Kan mihring lui chu hnenah khen bein awm ve ta, sual chu paw taksa chu tihbawr awm theihna turin Tuna chinah sual bawi kan awm lohna turin tirhkoh Paula chuan a ti. Pathian ringtu inti inti si, Pathian ringtu ka ni inti si te hian engati nge thil tha lo hi kan nun a lan tel fo? Chutiang ang nun nei mek te tam tak kan ni. Chumi a nih vangah chuan vawiin an kut a sak lo chatuan in i nem ka ni em? Chutiang chatuan kut chatuana kut a sak lo in nei si lo hian Kan lo tan thlawn ve mai ang tih a hlawm khawp mai. Chuvangin chatuan in tak nei tura la ni su a ring a, sual thihsana Pathian thu taka kan nun hi a va hun tawh em? Chu mi ni tur chuan vawiinah hian kan hmangaih kan thlah mek pawhin a tu leh fate, vawiina kohhran lo kal khawm te, khawtlang mipui te pawh hi min duhsak ber a ni va rinawm em? Chu kut a sak loh rinna tak tak nei sawn tih sana Lal Isua ringtute tana a buatsaih hmunah chuan lungngaihna leh tahna hrehawmna harsatna awm tawh lova tukinah khan WhatsApp group pakhatah a rawn post a, mipa naupang leh hmeichhe naupang hian Sap tawngin an rawn insawi chhawk zel a, a nakinah an sawi tawp lamah chuan chu kut a sak lo chatuan in nuamah chuan pandemic pawh awm tawh lo, hripui tih buaina pawh awm tawh lo. Chu kut a sak lo chatuan inah chuan fakna siamtuin engtin nge tih kha Nuam zawng rilṭam tuihal hrawm tuar tawh lovin nuam zawng zawng an nei reng ang. Tuna kan ram dinhmun te pawh kan hria tir a u. Hripui kan hlau va, lir nghing te kan hlau va, ṭam te kan hlau va, indo te kan hlau va, a zawl nei te lah kan ngah. Mi tam takin an sawi a, China ral la lo lian ang a, kan biakin lian lian tha te min luah sak ang a, Kristian inti te chu an nasa takin an sawi sa dawn a ni tih thawm te, a ramkang te, lirnghing te, indo te, he hripui avanga kan mangan leh kan buai vawi nia kan tih tur leh kan nih tur ang kan nih thei lo te hi kan hria tir u. Vawiinah hian chu kut a sak loh inah chuan chutiang chu awm tawh dawn lo a ni. Lal Isua Krista bang lova faka chawimawiin thihna len nan a awm tawh lo, thihna chu nunna in a hneh zo tawh, an thi leh tawh dawn lo, chatuanin nung reng tawh dawn a ni. A va nghah hlei lo em ti rawh u. Tichuan chu kut a sak loh chu dinhmun chu chang tur erawh chuan he tawih thei hian peih theih lohna a sin a, he thi thei hian thih thei lohna a sin hunah chi mun ngeah chuan hnehna in thihna lem zo ta. Aw thihna i tur chu khawi ang nge? Aw thlan khawi ang nge i hnehna chu? Thihna tur chu dan thu chu ni. Nimahsela kan Lal Isua Krista zan hian a min petu chu fakin rawh se ti. He tawih thei hi tawih thei tawh lovin, he thi thei thi thei tawh lovin, Lal Isua Krista thihna nia thaw leh nunna in chu kut a sak lo chatuan in chu kan luah thei dawn a ni. Vawiinah hian chu chatuan nunna kut a sak lo chatuan in luh theihna Lal Isua Krista i nei tawh em? Ka nei em? Chu mi nun nei lo tu ta chuan khawvel hi a va thlabar thlak em ti rawh u. Engati nge ti em em a herhsapui te pawh hi kan hlauh aw tih te min ngaihtuah tir a. Engati nge thih te hi kan hlauh em em a kan huphurh a kan zam te ka ti tih te min ngaihtuah tir a ni. Vawiin kut a sak lo chatuan inthlen te hi kan nghah hlelh a va pawimawh em. Chatuan nunna tak tak neitu atan chuan kut a sak loh chatuatin thlen hi a nghahhlelh awm tawh em em a ni. Vawiin chutiang chuan kut a sak loh chatuanin tawih theih lova i luah a, nunna nei lo nunna i luah a, i thlen theihna turin Lalpan vawiinah hian nang leh kei a khawngaihna in min a khawngaihna in kan nunna min la zo hun tha min pe a, He kan hmangaih chuan a takin a chang chho mek a ni. Chumi chang ve tur chuan i nun, i hun, i inbuatsaih ka inbuatsaih va pawimawh em? Chumi chang tur chuan nang leh kei hi vawiina kan thlah leh mek in a hriat khan Pathian hmangaih leh khawngaihna in kan chang thei a ni. He kan thlah liam mekin a ngaih pawimawh ber chu Pathian hmangaih leh khawngaihna a ni. Tunah hian nang leh kei misual mi bawlhhlawh, Miten a min chhiar a min min chhiar thin zawh loh ni mah ila, Lal Isu Krista hmangaihna avang chuan, Lal Isu Krista hmangaih leh khawngaihna chuan kan sual kan fel zawng zawng te silfai tih tamin chu kut a sak lo chu tawn in chu kan thleng thei a ni. Vawiinah hian unau duh tak te u, He kan pin a kalsan mek tu leh fate u, amah hmangaihtu lo kal khawm teh u. Vawi nei an kut a sak lo che tuan in, in nghet in tak hi nei lovin he khawvel i hmang liam in kan hmang liam ange. Vawiina nei kan hmangaih chuan chu kut a sak lo a che tuan in buatsaih ah min kalsan a. Chumi a taka pan turin a lei taksa kan thlah anga khawvel ah kan hmu tawh dawn lo. Nimahsela kut a sak che chuan i neitute erawh chu chu kut a sak loh che tawn inah chuan ka lei tawk khawm dawn a ni. Chu khawngaih i chan hnu tak chu vawiinah ngaihtuah la. Vawiina hun tha Pathian i min pek hi ngaitiu tu ni hun lawmawm chu ni, ngaitiu tu ni chhandam a ni chuan ni. Kan khawvel sum leh pai kan hausa kan ropui na te hi chatuan kut a sak loh inah kan ropui dawn lo. Khawvel ah kan hnuchhe ang. Nimahsela Isua Krista kan rin a sual thihsan a tih tak zet a amah kan rinna leh kan zui atana kan inpekna hi ni. Chu kut a sak lo chu tawn in kan thlen theihna tur chu. Chumi chang tur chuan sum leh pai hausakna lei a ngai lo. Retheihna in min dal lo. Lal Isu Krista hmangaih leh khawngaihna chuan mi zawng zawng hi min huap a, mi zawng zawng kan leng a, mi zawng zawng tan a ni. Vawiinang chu khawngaihna leh zahngaih chu kan chan then turin thawkrim, phurrit, lungngai, thlaphang mang ang zawng zawng te tan Lal Isuan kan tan a inpe a. Thlamuan a ka hnuchhia chu keimah thlamuan a ka pe chu. Khawvel in a pek angin ka pek lo chu in thinlung mang ang saw se hlo pawh hlau saw se la ni sawn a ti. Vawiinah hian ka unau duh tak te u, kut a sak lo chatuan in in nghet hi rinna leh thil tih sual thihsan nun in in din thar liang u. He hripui pandemic avanga lau thlabar lovin tlâm leh indo thuthang te Eng pawh lo thleng rawh se, kut a sak lo ta chuan in ngen neitute tan lungngaih thlaphan mang an la awm tawh lo. Krista nen a hnehtu chan chan a ni. Chu chanvo chu i chan thei tur vawiinah hian Lal Isuan hmangaih leh khawngaihna in min tlan a, chu chanvo chang tura kan nun kan hun tha te min pe a, chumi tihlawhting thei tur atana kan nun kan hun hmang thei tura min pek hi vawiin a ni hmang thiam ang u. Chutiang chuan kan hmangaih te nen kut a sak lo chatuan in in nghet in takah hlim takin kan ei tawp khawm dawn a ni. Lalpan a thu kan zat tan man min sawm sak tur rawh se. Amen. Leh tunah hian kan zavaiin kan ding anga ei pizamin a hla duh em em khi ka hla number 57 na ka chhiar chhuak anga. Hemi ka chhiar zawi hian kan senior pastor van ei sang che man chhungkua te tana tawngtaina leh malsawmna in kan hun min khar sak anga ti chuan ka sawi tak ang khan Uaime in hun la anga pawn lamah thlalak tur te kan ti anga tichuan thlan lamah kan in hruai tawng a, thlan a upa siam a tir khat a an thlah leh dawn a ni. Leh kan che vai lo ding ang u. Kristian a bu number 57 na Krista thisen lu tak chhuak chu ka tan a hnu a ni. Lo na leh rin leh la ta ka thlarau a chawl ta. Aw thisen lui mak tak a luang chhanchhamtu tang chuan van thlen thlenga ka hla tur chu aw thisen thisen lu an sualna leh a te chu ka hre reng tawh lovang an tan ka fapa thi si Lalpathian in a ti. Ka sual ka hriat chhuah khawm te hian mi thi thlaphang lovang chu thisen lu chuan a cheng fai a kai dun zawng te nen. He ka taksa chak lo tak hian na de tawk mah se, chu thisen lo ka chawn chuan thlangawngin ka thiang. He ka taksa chak lo tak hian na de tawk mah se, chu thisen lo ka chawn chuan kut a sak lo chuan inah ka thleng ang. Lalpa hming chauh te maw rawh se. Tunah hian Rev. Esau Sema Isaia malsawmna kan hmu thei ang. Lalpa kan Pathian min hna em em chu vawiinah hian kan dinhmun lo la chiang takin i hria a, i rilru a thuhnuai a hun kan hmang mek a ni. I zami tunah hian a lei taksa te thlan mual lam kan sawipui tep tawh a, hun hnuhnung an awm ta. A chanchin kan ngaihthlak tak ang khan Lalpa kan Pathian i kohhran leh chhungkaw tana a hlu em em a ni tih tunah hian kan hria a, kan hlu em em a ni. I chhandamna a hlim thin zia te, lungawi zia te, a lawm thin zia te kan hria a. Chumi chu midang tena an chan ve theihna tur pawhin thahnem ngai takin chanchin tha sawi thin a ni. In lama titi ah hmanga biakin a leh rem nak nak pawh chu chanchin tha chu tuipui em em leh amah chawmtu leh midang te hnena pek a duh ber hi niin kan hre thin a ni. Kan lawm em em. Chuan pa kawrna te pawh kan khua an khawp mai a. Kan khu har hle hle dawn te pawhin kan hria. Chhan damna chu chah tha leh lai taka pui te atanga kan chim ang che. Tih hi a inhrethiam zawk a ni. A hmun ruak te zau em em a. Tunah Zote zingah Lalpa a hmun ruak chu an chim pawh ni te kan hre reng kan duh a. In ti zau te hi in huam nasa in kan hria a, finna te pawh in pe a. Rorel thiamna te pawh hi a pe a, chhungkaw tana pawimawhna pawh a ni. Lalpa thuchahna nungah pawh min hlan ta mah se, a fanu nen atang kan ngaihthlak tak ang khan ngaihdamna a thupui a ni a. Pathianin a ngaidam a ni. Chutiangah bawk chuan midang pawh ngaidam ve rawh tia thuchahna nung a sawi te pawh chu kan ti a, ropui kan ti em em a, i chhiar loh i chan thami avang hian lawmthu kan hlan ang che che. Vawiinah hian Lalpa kalsan ta, he inhaktu tur te pawh kan tawngtai second chutah kan tana khuhar takin an awm dawn, an tlem viau dawn tin hmeichhia lir an ni leh nghal a ni. Chuvangin he inchhungkurah hian nu leh pa chanchanga i thlamuanna nu tak kha i pek a, i chenchilh tlat kan duan thlana kan tawngtai sakai kutah kan rawn hlan e. A fate indang a awm tawh te leh Lalpa a unaute pawh kan tawngtai sak a ni. Vawiinah hian Covid 19 avangin mi kan tam thei lo te hi hrehawm kan ti a, pawi pawh kan ti. Luangmualah hian Lalpa helai hmuna lo kal duh tak tak tam tak lo kal thei si lo an awm a ni. An tana kan tawngtai sak an awm hmun theuhah nangmah nunpui la ka nuan ang che. I tana hlu tak ni ve te pawhin kan hria a, Kohhran ho tana hlu em em, chhungkaw tana hlu em em, thenawm khawveng tana pawh a ni. Hetiang mi hlu min pek avangin Lalpa lawmawm kan ti. Min han kalsan ta mai si erawh hi chu kan khua har a ni. Kan mamawh engkim nangmah ka hria e. Vawiinah hian Lalpa thihna chin chauh kan thlir lo e. Hebrai ziaktirna sawi ang khan thaw lehna tha leh zual min ruat that that tu. Kan sual te avanga man tir a awm a, thiam kan channa tura tho leh Lal Isua Krista avangin lawmthu kan hrilh a che. I zamina kalsan ta a chhungte leh tuna hote pawh hian tuna chuan hun chu kan chan ngei theihna turin thuta sawi thin te pawh hmangin leh kan hnena thil sawi zelna turte hmangin chatuan atana min buatsaih chhan leh pawh kan duh a, nangmahna nei lo tena nangmah nei theihna turin pawh a hna min thawhsak hian hi kan duh e. Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui tak te, Lal Isua Krista kan chhandamtu khawngaihna te, Thlarau Thianghlim thlamuanna tehsen rual lo lui thum tak ang kha i zamina kalsan ta ka chhungte leh amah vuitu Kohhran mi zawng zawng te hnenah hian tuna leh chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen. Tunah hian Puitu Pastor leh Kohhran Committee ten an lakpui ang a, chumi zawhah chuan a fate in lo inhmu dawn nia. Kohhran tunah a kawppuite khan rawn zawm ve leh nghal ila, aw a fate leh a kawppuite tiang la thu ula. Aw tawk e. A lak nawn leh lawk a ngai a, nakinah in lo inring dawn leh nghal dawn nia. Vuitu Pastor leh Kohhran Committee te kha in la kal hla lo turah kan ngai a, chingkhan a class kan lo. Bible Thianghlim chuan heti hian kan awm dan tur min hrilh a, Lei leh van a rang anga kan erawh a ral deuh vang in a ti a. Vawiinah hian ral thei kan ni. Vaivut a siam vaivut a rawn leh turin he hran pawlah hian ka rawn thlah liam leh ta a ni. Rilru na kan hun a leng kan ti hriat ta a ni. Ani chu i hnena ka tuar a ral thei lo turin a thlarau chu i hnena i phuai tawh a ni tih hriat na erawh chuan hnena tharin lawm thu ka rawn sawi e. Lalpa, vawiin halai hmun a lo kal zawng zawng te pawh hi engtik hunah emaw chuan amangin Lalpa thlarau i hnenah kal ve se tih hi kan duh a ni. He tihna hmang hian khawngaih takin kan dam chhung hi hi chhiar thiam in chhiar tir la. Hlim taka amanga nangma hnenah Lalpa kan thlarau te thlen ve kan duh e. Thlarau thiang hmangin awmpui min kaihhruai kan ui khawngaihna Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Lalber chawi mawi hunah ka tel ve ang a. Chu ngei chu ka tan van a ni. Eng ang dang ang maw kan thlen ve hun chuan. Luipui ka mawi taka lungduh ta nen. Kan intawk ang chhan dam tu chawi mawi turin. Aw chu ngei chu ka tan van a ni ang. Kan intawk ang chhan dam tu chawi mawi turin. Aw chu ngei chu ka tan van a ni ang. Aw chu ngei chu ka tan van.